Hian hun hei kan ka hmang kan hmang leh dawn a, kan hmang dawn ka ti thin ka ti thin a zan dangah chuan mahse Zaina erawh chuan inkhawmna te puipunna ang chi reng reng kha khap a nih avangin Zaina hian ti hian YouTube lama lo ngaithla tu tena inhriat tur atan thu pawimawh leh tangkai nia ka hriat zual te tlem azawng kha ka lo sawi dawn a ni a, kha kha nangni pawn uluk taka min ngaihthlak sak turin ka sawm bawk chu a ni. Pathian hma tawngtaina kha chu a tawh lamah ka lo nei mai ang a, tunah chuan kan ti pawp pawp dawn a ni. Thufingte bung 16 chang thum hi ka chhiar anga a remchanah kan tawp dawn nia. I ni khan i thlirtute pawn uluk takin Bible hnen lo keu a lo en ve turin ka sawm chu a ni. Pathian thutiang hi mi lo ngaithla ang u. I hna te chu Lalpa kawl ti rawh tichuan i thil ruahman te chu tihhlawhtlin tihhlawhtlinin a awm ang tih thleng ni sela, Bible chang kan chhiar te leh kan sawi tur zawng zawng te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Zainah hian hei thiltutena in ngaihthlak ta in nunpui leh kan nunpui tura ka duh chu hei hi ni, I hna te chu Lalpa kawl ti rawh. Kan hna te, kan thil ruahman te, kan thil engkim kan tih te hi Lalpa hnenah kan thlen a, Lalpa rem i ti em? He thil ka tih tur hi nangin min kai hruai ang che ti a kan hlan mawlh mawlh hi a ngai hlein ka hria a ni. Hei kei pawh ka taksa chak lo hle a, amah chu intir lamah te chhunzawm zel tura min lo fuihna chu tihlawhtling tur Lalpa chakna leh in chakna rinchhanin he hun hi in tan ka buatsaih a ni. Lalpa ropui ber se ka duh a. Mihringah chuan thil kan rawn ruahman ve fak a, kan ruahmanna a flop leh a a lo pelh sawlh chaiin kan vui leh thin. Chuvang chuan Lalpa hriatpui tlaka kan hun leh ni te kan ruahman a ngai a ni. Bible chang dang kan en chuan heti hian a inziak a, Chumi khami chuan ka kal anga, ka sumdawng a, ti mai su Lalpan rem a tih chuan, Tih kha Bible ah khan kan hmu a ni. Lalpan rem a tih chuan chutah chuan ka kal ang a, Lalpan rem a chuan chutah chuan ka tawngtai ang a, Lalpa rem i tih chuan chutiang chuan ka khawsa ang a, chutiang tawngkam chu Lalpain hmang turin min duh fo thin. Amah chu mihring hi chu kan luhlul khawp a, keimahni hian thil kan ruahman a tihhlawhtlin kan tum thin. Tunah pawh kan sawrkhar in kan ram a lo him zawkna turin tiin ruahmanna fel fai tak an siam a, heng ti a zawh a zawm a, a ti hlawhtlingtu ni ila a tha reng ka hria. Zainan mahse he virus avang hian lo zam su tih kan inchah leh mawlh mawlh a ni. Kan hlauh luatah hian kan insawi hlau vak ang tih ka hlau thin a, a hlawm teh meuh mai. Amaherawh chu kan inven fimkhur a, tih lo tur leh dan kan kohhran hruaitute an zam te leh mifing leh remhre zawk tena an sawina te hi zawm zel ila a thain ka hria. Bible chang dang kan enah pawh fing takin awm rawh tih te a ni. At thlak taka mawl mang taka va khawsak te hi thil thleng ve thei a nih avang hian fimkhur hi chu kan mawhphurhna a ni, kan kutah a innghat ve a ni. Hun lawmawmah Lalpan min dah a, amah chu hun lawmawm hi ka ngaihtuah thin a, biakin inkhawm dar an ri lo dawn ta a thenah chuan a thenah chuan a ri dawn tho va, tah chuan ngaihtuah thin a, hlim taka engtho taka a thian leh rual te kan inkawm a, chaw kan han ei kho, kan han leng za, kan han nui, kan han ti ti za lai te ka ngaihtuah chuan tun hun hi chu hun khirh hi chu a nihna lai hi a awm ve a ni. Chuan chuan kan inkhawm ngai lo, inkhawm ngai lo te khan inkhawm lut zi he hun atangin lo hria ula, kan inkhawm thei luatah chuan nasa takin Lalpai i fak ang u tiin kan insawm bawk a ni. Kan nun hi kan thu a ni lo, Lalpa thu thu a ni. Amar chu Lalpa kan awm reng a ngai a, Bible chang dang kan en chuan kei grape hrui ka ni, a peng te chu nangni in ni. Lalpa peng chu nang leh kei hi kan ni a, Lalpa grape tree ah a pui takah kan inzawm ngai a, kan hna te chu Lalpa kan kawl tir a ngai a, Lalpa i tel lo chuan kan um thei lo, Lalpa i tel lo chuan engmah ka lo kan ti, kan tlawm hi a ngai tawn ka hria. Kan tlawm lo chuan mihring kan tlawm lo chuan Lalpa ropuina a puan chhuah a a lang thei lo a ni. Chuvang chuan Lalpa hi kan tlawm hi ngai tak zetin ka hria. Zeinah pawhin kei pawh ka zam lo. Kan biakin thula chu a ruak hum mai, a khuar thlak khawp mai. Mahse Lalpa van tih pawh min awmpui ni tih ka hria ni. Ka bulah a awm a ni. Chu chu ka bulah a awm. Kan biakin hi a ruak lo, van mi ten dawngte chauh hi he chapel a thu lo. Van mi te an thu ve a ni. Chuvang chuan keini pawh kan awmna hmun theuh ah Lalpa hian vantirhkoh hi lehkhabu pakhat chhiar ah chuan tih a inziak a, mitin hi vantirhkoh hi Lalpa'n min pe vek a, Kan thil tih tha leh kan thil tih sual in record reng a ni, report hi an han pe reng a ni vanram an ti a ni. Chuvang chuan thil engzah nge vawi ni i tih that a, nikumah khan vawi engzah nge thil i tih that i tih chhiat record a ni. Chu a lang leh dawn si a, a lang leh ngei dawn a ni. Chutah chuan engtinge kan awm ang? Hun tha hun lawmawm kan neih lai hian Pathian temple chu keimahni kan ni a, hetah Lalpa chen chuan a tawk mai ni. Biakinah khan Lalpa a cheng lo ka ti reng reng lo, a cheng teh meuh mai, a mite inpawlkhawmnaah chuan Lalpa chu awm thin. Chuvain in inchhungkhurah pawh khan Pathian maichang kha lo hung la, Pathian tan hun ti thianghlim la, chhungkaw pa ber emaw nu ber emaw maichang hal alh turin ka insawm a ni. Chu chu kan ram mamawh a ni a, khawvel mamawh a ni. Khawvel huapa tawngtai te pawh an nei dawn in ka hria a, TV lamah te pawh live te pawn khami join tur pawh kha a duh chuan join thei ang te khan an sawi niin ka hria a, ka hriat sual loh chuan. Ka lo hre sual mai thei bawk a. Chuvang chuan kan awmna hmunah, tuna i awmna khumah i ruamah ngei khan ban phar chu Lalpa hnenah tawngtai han dil teh. He he hri atang hian tawngtai hlut zia leh kan Pathian a awm tak zet a ni tih a lan chhuah ngei theihna nang leh kei kan pawimawh ta a ni. Tumah a ni lo nang leh kei hi kan pawimawh a ni. Hun hi. A reng awm tawh. Hun hi hman tha tih pawimawh awm tawh a ni. Chuvang chuan he kan taksa chu a la tawih dawn a, a la boral dawn, engtik nge maw chuan a la thi dawn a ni. A thi ngei ngei dawn. He hri vang lo pawhin kan thi ngei ngei dawn. Tuman thihna an pumpelh dawn lo. Pathian lo kal hi a hnaih tawh tak zet a, a tawtrawt khi lo ri kher lo mah se, kan khawvel ni engtik nge ka hnuk a chah dawn ka hre tlat lo, i hre tlat lo a ni. I hnuk a chah hun nun kha i tan khawvel tawp hun a ni mai. Chuvang chuan chumi tan chuan Bible chuan lo sia, Thih thlengin rinawm rinawm rawh u, tichuan nunna lal lukhum chu ka pe ang che ti ni. Thih thleng a rinawm ang chu Lalpan min duh em em mai ni chu. Mahse kan rinawm zo si lo ni tur. Rinawm i har ka ti thin kei pawh. Khumah te kan tawngtai leh ngawt thin. Lal leh Lalpa idea nen chapel kei mai ka thleng thei awm si lo, chho lamah ka tang awm si ka tia. Railing te hi a chho ang reng si, chho zawngah mahni an chho chu a huphurh awm riau mai a. Mahse ka kan try ve, ka kawng zat ve kan thleng ka thaw ka chham ti tih der a. Ka hah khawp mai a. A chu chu helai hmunah lo chuan Pathian tu an sawi tak tak na tur hmun hi a vang bawk sia. He kan chapel room hi hman tangkai ka duh bawk sia. Chuvang chuan Lalpa nen ka tawngtai nasa a ni. Chuvang chuan Lalpa hi hnaih a tha. He biakin, he kan chapel hi ka tan chuan tumah a ruakin tunah tun ang pawhin ruak mah sela ka tan chuan a hlu ber a ni. Ka hawm, ka hawm a ni. Ka Lalpa nen ka intawhna a nia. Ka Lalpa chubei ka bukna leh ngaihngam taka ka tawngtaina hmun a ni. Chuvang chuan ka tan chuan Christian Hospital chapel chapel tuka hlu hi he khawvelah a awm lo a ni. Chuvang chu chuvang nang pawh i room kha Lalpa chena chapelah lo siam ve tun ka sawm che ni. Lalpa nen chuan engkim a ropui thin. Nangmah mai ni tawngtai lo a, nangmah mai ni awm lo va venpuitu che Lalpan vantir ko a pe che ni. Hun hi Lal Isua tan i pe tam ang u. Engtik lai pawn mu chung pawn, thu chung pawn, kal chung pawn a tawngtai thei a ni. Kan tui khawih kan thlen sil lai pawn a tawngtai thei. Rilru tawngtai nen Lalpai pawl ang hla thu chuan i hun ti tir Lalpa pawl fo rawh a ti a ni. Chuvangin zam tur leh buai tur kan ni lo a ni. He hri hi kan neih ngei ang, kan neih ngei ang kan tawngtai bawk ang. Zeng te, mitdel te, mitthi te ti dama ti ti thianghlim tu leh phar te ti thianghlim tu Pathian chuan he hri lak atangin Mizoram in min chhanhim ngei tih ka ka ring tlat a. Kan rinna chu thil tiah lang chhuak rawh se. Rinna nen tawngtai ila, rinna nen Lalpa chawimawi ila, rinna nen Lalpa fak zel ila, kan vanglai ni kan that lai, pitar putar kan ni emaw naupang kan ni emaw kan thiam ang ang kan tawngtai nei Lalpan kan dil hi a ngaithla duh a ni. Misualte tawngtai nei Lalpan a chhang duh a ni. He kan hospital tan hian kei pawh nasa takin ka tawngtai a, kan ram tan pawh ka tawngtai a, Mizoram mipui tan pawh in tanin ka tawngtai nasa a ni. Zainah pawh keimahin ka khumah dar sawm pakhat leh a chanve ka tawngtai leh dawn, ram tan ka tawngtai leh dawn. Chumi hunah chuan nangni pawhin awmna hmunah lo tawngtai a min lo zawm ve turin ka sawm chu a ni. Lalisua chakna in nghat zel im, i kal zel ang u, i pen zel ang u, i dai zel ang u, kan rah ngam apianga, kan rah chin apianga Lalpa ropui dawn a ni. Lalpa ropui se ka ti, ka mittui tla thin, ka ngaihtuah. Lalpa biakin Sunday ni an reh thuak tur kan suang tuah. Kan inkhawm lai te hlim takan kan awm lai te ka ngaihtuah a, ka mittui a tla a ni vei chu ka ngaihtuah nasa. Ka mua, ka tho a, ka thu a, Lalpa kan ram ti dam leh rawh. Khawngaih takin i fakna ri mawi te biakin a ṭah chhuah leh theihna turin kan ram ti dam leh rawh tiin ka ṭawngṭai a ni. Chuvai mimal pawh hian sim tur kan nei a ni maithei, kalsan tur te pawh kan nei a ni maithei. Chung te chu tlansanin Krista chu, nun thar Krista chu i vuan tawh zawk ang u tiin YouTube a lo thlirtu te pawh ka sawm chu a ni. Zainah hian kan nunah Lalpa hi a lal phawt chuan a engkim ah a ropui thin. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta. Thim a inthuam chu pei eng inthuam in inthuam ang u. Haw u, Lalpa hnenah i kir ang u. Kan buan ti thisen leh tisa nei a ni si lo, van hmun thlarau suram khawm te ni zawk sia. Ni thalo kan do zawh theih turin Pathian ralthuam famkim chu kan lak theih dan. Pathian ralthuam famkim chu maw enge kan tih chuan tawngtaina chiah khawvela vaccine tha ber, natna zawng zawng hneh theihna tha ber. Tawngtaina a ni. Tawngtai chuan thil a ti thei a, tawngtain chuan mi a ti dam thin. Zaipuan hu kan dam lehna turin i ngaihtuah tlang ang u. Kan tan, Lal Isua Krista tan kan vanglai ni te, kan that lai ni te hmang ila, tuna Bible chang kan chhir ang khan Lalpa ah chauh hian kan ha te chu kawl tir ila, kan awm dan tur te nitin kan ruahman te leh kan khawsak phung hrim hrim ah Krista nen kan nun hi chu Krista chanchin men chanchin tha nen Lo inmawi zel se tih hi ka duh hle a ni. Youtube-ah te min lo thlir a, min lo tawngtai puitute zawng zawng kha inchungah khan ka lawm em em a, tin message emaw a min be duh te in lo awm ve a nih chuan tawngtai ngai te, tawngtai pui ngai te in awm a nih chuan ka WhatsApp number ah khan min be thei reng a, ka WhatsApp number kha kan sawi lang ve hrim hrim anga Lalpa ropuina turin ni sela 841 84 841. 841 953 772 ah khan tawngtaina in nei duh chuan min lo hrilh ula in tan ka lo tawngtai sak din thin dawn chu ni 841 953 772 a ni ka number chu tah chuan Krista chanchin tha engtik lai pawn kan inhrilh thei a engtik lai pawn kan in tawngtai sak thei a. Ka kha kan sawi duh a ni. 8414 953 772 ah khan dik lai pawn Lalpa ropui nan rawngbâwl nan engtik lai pawn hun kha ka hawng a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Zainain zam tur kan lo he hrileng avanga inchir theih a insawi theih chi pawh a ni lova. Chuvang chuan kan ramah a lo la rut lova theih tawkin defence a an duty a, kan ram a ramri duty te tanah te, kan hospital mai lo doctor leh nurse, Mizoram a doctor leh nurse te, khawvel doctor nurse te leh mithiam zawk te tanah te pawhin nasa takin keini Mizoram a awm Kristian te leh ka thalaipui te leh Zoram khawvel hrang Chuan Kristian awm te nasa takin i tawngtai leh sauh sauh u, zan ila tangin tan ila leh ila leh teng u, i i tang thar leh teng u, ban phar lalpa i au leh teng u tiin kan insawm a ni. Kan tawngtai nen thil a ti thei a ni. Nurse leh doctor te an pawimawh khawp mai tawngtai puiin ngai, hospital tin te tawngtai puiin ngai, chuvang chuan nurse leh doctor te hmaih lo min enkawl tu te, Tan kan tawngtai anga he hri pawh a kian ngei theihna turin Pathian beisei tak chungin kan hna te, kan thil tih engkim te Pathian kuta kawl tir chung zelin Lalpa lam i hawi leng u tiin Zaina hian i tih pa lo lo ngaithlatu leh lo thlirtu zawng zawng a ka channel lo thlirtu zawng zawng te tih tak zetin ka sawm chu a ni. Lalpan kan thusawi tawi te te Lalpan kan zah tan mal mi sawm sak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk nge. Lalpa Zainah hian i thu tawi te, hei YouTube channel a lo thlirtu te lo en atan kei mitling lo tak hian kan ti ri ve a ni a, nangin min ngaihthlak sak la, min tih nun sak la, khang thu ah te khan Lalpa lawmna, hlimna, malsawmna an hmuh theih nan mal min sawm sak ang che. I thu a damna awm chu kan hmu a, nangmah lawmna famkim nei a, kan thil tih ang engkim i ropui nana kan hman theihna tura mal min sawm sak turin kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.